Welcome to PC Shah's channel. Puvaya in Rosa, Ziak tu, Zira Rentlay, Ngay Saka en Marcy Pu. Puvaya hi, aming takpo hi kan shelo, Nepali ni ama hi, kan kua tirchuan, kong siamina lebar china, Juminua, Tinga zay china ni ome, ama hi, Palian pol tak, Zu ay na sa tavanga, na chok lurto, Zaydam takle, Ti thinrim lau tak sini. Mizo trong hi thiam har khop maya, Nupui po nei lovina ma in mi ina lua, Thing zayan tluan tum chuan, A mizo chien tenen chuan, Te play nan richel chul mai chin. A chien pa, A thing zay pui na thi dana soi hi, Arab thak ve ema vang le, A nulama, A thla shan chau zel dan hi, In shia ta karon pau chuak dua, Kei ma ton angin ka soi mayang e. Ka chiem pa Puvaya hi, Kei ai chuan upa le ma se, Thashuya chuan, Kalap halo le Thing hi, Ani nen hen kiubik tam tak kan zay to Tuna kan zay lai hi, Ngiyaw pui kan ti mai, Lui kor kama omani Tu ma in zay enan en lo ani. He thing hi, A piana makve khop mai, A zung thlar le A panga te hian, Thing bok mak tak tak, Ngay ruata, Mishing lu ni om tak tak te, May cheser ang pui pui te om nual maya, Tun ma chang pon, He ngiyaw pui hi, Huay nei ni nan soy chin re nga ni. Ma se, Ka mu han ti fakeron om chia lo, An ti vek ani. He thing hi, Ni khata kan kitlu zo lova, Ani ni chuan cho ma kitlu kanin beisei, Kan man mo te chiem lo. He ngiyaw puya hian, Sui zam kaya om nual boka, Sui chang chuan, A ler thleng pon alon theyang. Ani ni chuan man mo vak lovin kan kal chuak ta Ni chu asa thak khop maya, Ni chuan sara zam rai ti po, Ka mu chiang khop mai. Ma se chung te chu, Ni danga po ka mu fo wangin, Nga ma ka ngai lova, Soi chuak kher po ka tum lem lo. Kal ko nga chuan Puvaya chuan, An ma ni hla sa rut ta, A mel ka han en po in, Chu tia nga, Ngay ti chat lo ngot na tura mela lang bik chuang lo. Te chuan, Ala sak chu, Nui pa in ka lo sak du da pui ve la. Amun chu kan zuk thleng ta Kan man ro ria te po, A om na ngain lo om chapa. Ma se, Kan shay puya chuan, Thisen ni om tak hi lo kai chau mai ni chu. Kan tuin chop po chu lo nu deu oruya, A thang huam maya, Ay na han in chi ruala ni lo. Ti chuan thing chu, Kan han zay le ta Nakina chuan at ludon ta. E kan thing ki tlutur thom hi lom, Rap thlak ka ti mem chu. Voi khataron chet ut rual chuan, Thom mak tak tak hi ron om ta Kan thing ki buk chunga tang chuan, A zia shia thai si lo, Lung oi lo tak thom le, Nau pang chiar nok nok thom te, Lata ka tang ron aw rong rong le, Pun sep sep thom ni om tak te kan shezui nga la. Ngiyaw puya shui zam kai, A bulam kan sa chum to ho chu, Aron in ten ta chiam maya, Kei pei chuan ka lau to tak ka zet. In lam hon mai cha ka shia ta wang chuan, Puvaya chu hon puya ka som sek to maya, Puvaya po chuan, Nuama ti lo ti a mela chuan ka shereng mai, Ma se, cho mak ki chia ni mai, Kan lo ti zua to wang chuan, Hon chu she le boka, Bei zel chu du tatlat mai ni chu. Kan tuin chopanut veka wang chuan, Kan thanga korte tui in tur chuan, Kan panhi chuan nang kalta Chalai ni wang chuan, Korte hian tuye tam lo le Amania kan hiat lin sa chu, Phim cha me mai hian, Alo tling pam maya, Kan do tak hol khola. Puvaya na in laklo lai chuan, Kan thing ki chu, Arun tludon hian ka mutatlat maya, Chu ti rual chuan, Rua fang lian tak tak tlapuar ang le, Na tuar tre rong rong thom tenen chuan, Ari hul maya, Chu ti lai chuan, Kan thing ki tur ngiyaw pui chu, Aron on ruay mai ni. Kan om na hi, Kan thing ki chuan, Min vopadon lova kan ngaya, Ma se, Kan lama chuan ron tluk ngay tum ni om tak hian, Min ron ngir deu tau hian ka shetlata. Puvaya chu, Man mo tura aw tuar chungin, Katlan che nga la, Puvaya pon min zui ve ngal. Thai to pa kan tlan lai chuan, Thil rideu hok ka shia Kan hoile chu, Puvaya chuan shui zama lo pala, At lulay ka zuk muta.
chumi rual chuan thingpo chu aron tlu chop chil ngal akung le zar vela buk boka atluk rual chuan thlina takaron tho hi ni ber mai puwai tluk na tanga mau tlon tluk vela chuan atlu fel der maya thing tanga ron tla ur bok ka mu lai chuan puwai tukhuma chuan thingzar chon por tiat vel ron tla chu aron bur tangur maya leya chuan puwai chu a chhun bur tangur mai ni chu reivak lo chung chu ke poleng vuat nge a ke po ka mit deuh sul nga la ka in thing hara puwai chu wa boi som tum chuan ka va pheya chu thing bur ngur mai chu han phoi mai ka tuma ka phoi zo ta ho lo karil ru chu boing ka hril hai nge mai kan kaldona sar zam ka mu te chu ka hre chuaka puwai ruang ka va en chian nak chuan nui deuh tlating ka mu a ma se chu tianga la nui thu omin ka hre si lo chu ta le ngeu pui buk chu soi tu omang mai hian aron nging luai maya patling lung oi lo ni om tak chu ari bulbul ta bok nen chuwa chapa kan chaka chuan thingzaron ta thom ni om tak hi akha to kin aron rive chen boka ril ruin arbo zong tak me wani thian dunin na kan thoka hetia thok le khata ka thian ka han chan ringot mai chu a hril hai thlak tak zet ama puwai ruang la chuan miron nui mel deuh tlat hian ka hrele nga la han khongai viu mai la tuna ka ti thei om chhun chu zual ko kal chu ni mai ome ti chuan in lama zual ko tur chuan ka han in siama ma se ka chempui tak ngel po chu ka lo ak hau lo engti ak lo tangot nge mo ka ni le kan hoi zau deuh chuan kan tuin na bula ka lo tlan san lo ni ka chempui wala tur chuan ka kala ka thian pa ruang chu ka na ngai wangin ka ka na chempui chu la in ka ipte puya chuan ka thol mola ka let le lama puwai ruang ka han kan let le chu ka kar lai takin a khup chu ron phui maya rak thot pa chuan ka lim chho zoka kan hoi let le chu puwaya ka thian pa nge mai chu tho tumin aron in beng kang ta ur mai ni chu ma se atuk khuma kil betlat tu thing chu thuk dewaniang alu chu be tlat awangin ataksa po chu aom ngai chuan om le ta truala ka trim sung mai thlan tla hluame ti lo chuan vodka ti tlata khuru der chung chuan in lampanin ka pen chhota poka atira chuan ka kal thei viawa ka kal san dona ka thian pa ruang che tual chu ka mitthla cham tlata atuk khuma thi sen kai nuai mai te ama puwayan min nui deuh tlata ka hriat te nen chuan ka mitthla chuan anon in lan chok zut mai ka tha kham lut tuka kan kal muang dewa chuti lai chuan kan thing ki na lama chuan kan thing ki atluk laya a thomang chia kha akha to kin ka hrele thin kadang ro ma tuila chu ka lo ak mi lova ka chil om lo chu ka lem trok ka ti chuan in lampan chuan ka kal le ta a reivak lova chuan khuwa chu ka lut ta a ka thohuai mai ma se pawalai deuh le thalai deuh ho chu na thokin an local bo duak maya patling naw om tle ma zong le kan khomi ang wak lo thang boy chu ruang la turing kan thok chuak le ta a ruang tuam na tur pon kan king far hloma phur lo tak le man mo tak si in ka thian pa puwai ruang om na chu kan pan ta hloka kan thingki na hi akora ching chiat deu wangin kalkong hi phihritin kal zung ol ai lo le ni korte kan zupo ma chuan puwai ruang po chu kan zum mu theya kan kalpui zinga upa ber kan kotpa pu ne ma chuan ma hruaya ruang omna kan zuk thleng chu ruang chuan ama a hoilo na lam chu lo hoi hu maya amak ka tinge mai ama kha chuan kornar lam hoin keima po khamin nui sung khan ka mu kha ni a atuk khuma chun tu thingpo chu a om ngai na omin ka hrebok si amak khop mai le lam hoi tur chuan a kil betlat tu chu in phoi ngaya ma se in phoi lova ruang chuan le lam hoi ngei bok si ni pune man he na chuan rong om dan chu mak ka ti thu le a main a hoina lam lo son chu thil ni the ka ngai lo thu te chu ka soi hluta pule ma po chu ngai that lo mel deuh hian ameng kun lap mai ti chuan puwai tu khuma thingzar lu chu phoi kan tum ta a chutia kan buai lai chuan midang po
anon thlen bel ve mek bok phoi mai the ni tak lo wangin thing in so bur mur mai chu kan soi ta a kan soi zong chuan puwai taksa po chu che hluau mai rin ai na hau tak zek maya puwai tu khumalut bak chu tong chen vel bak a lor lova chu a lora chela phoi tur chuan avon na tura toya wangin kan beirei ta phiana phoi thei mai tura lan to nu po in papani poin kan phoi thei ta tlat lo chutia kan bei lai chuan thang boya ber chuan a thing phoi lovin a ruang jok chu phoi ol sam jok thuron soi te tlata punhe man he na lo soi vei zuwa punhe man lo hriat chuan ani don tak thang boya hi fing ber mai ti in thang boya chu ruang la chuak tur chuan a ko mu ta hlawa midang pani nan puya ruang chu akil tu tang chuan an phoi ta ni kan pon ke nang ang chuan kan tuam diat hloma ruang zon na tur hlang kan siam zo chuan a chak deuh om chuan pu in kan in zui ho ta dia hloma puwaya hi ama chawa omani wangin thenom nu ho chuan a in chun lo sing sa fel diam to a khuma chuan ruang chun zal ta a sarthi ni wangin lumen lova a zana phum mai chun rot ta a ti chuan a thalai omang ang chu thlan lai turin thlan mual lama chuan an liam ngal zela heti hun hi behliang mun hun velani ta o me laina hnai nei lem lo ani wang le ka thian pa ve berani wangin ruang po chu ka kal lat san lo chutia ruang bula ka thut lai chuan kan thingki tlutur thom chu ka benga ron rile thina ka hriat dan chuan aron hnai tialin ka hria ti chuan churi chu ron hnai tiala a hla le thina chutia ka thom hriat chuan keima ka mel mai vela danglam na siamani te che kang chu punhe mangai thalo chuan miron thut nai pa chuan ngun deuh hian min ena chuta ka dara chuan ruk te min han soya chutia min soi ta ka chuan ka thom hriat po chuan min kalsan chop chil ve maya chuta punhe ma chuan kan thingki chu tun ma tanga tu ma nang khoi ngam lo ni zia te yengi mulai phei chuan ngeu pui hnoi vela po tu man kal ngam lo thu le puwaya po hi ngeu pui huai nan ti hlumani rin thu te nen minan ril sapa chutia kan ti sep lai chuan ka benga kan thingki laya huai thom ka hriat le kan thingki au thom te chu ron rile ta a aron nai zela nakina chuan thom rap thlak tin reng chu aron ri thleng ta phut maya ke chuan chu le ti in karak chuak thot maya chu mi rual deuh tho chuan kan ruang kil lai chu ron cheloi mai bok midang kan bulalo om ve te po chun ron hoi thup maya a then chun rak chuak thot nge khua po thim ta fu mai thlan lai poin an lai zo trep to a an lai zo vele phum mai turani chuti chung chuan in lama thu soi sang program ang reng chu man me kani a puwaya hian engko hrana ma minga pelem lova chu wangin a vuina po pui thu te chiam lem lo kuanga ruanga nanda tur chu ama palian ro bok nen kuanga chuna to tariau maya eng tin nemun han tlo deuh nuwa chuan kuanga thunin an chin kau tur maya ni ti chuan thlan lai nan lai zo rual chuan kanin puliam ta a thlan atang chuan kan ho ta hloma thlan chil tu te poin an chil zowa an cross lem siam chu thang boyan phun tira chutia thang boyan a phun zo kalmai tumai in her chi chu vuak thluk ang mai hian thlan chunga chuan atluk khur ta zoi mai ni tlangwal ho chuan an nuk sona tuite lein anan boy som fe nuwa chuan ming arwai chuina ron thu chuak lol maya thang boy ti nang ko vaka anan kwa ding pa boka tuinan thereng bok chutiang chuan har chiang lo roi chuan thang boy chun non chom ho ni chutia ruang bera om tak lova chuan kan tho chu engemaw ven chuan a veng duak o me ma se chuti lai chuan thang boy chu an ina chuan a autrial ruaya an chung kuat chuan an rita chel chul maya puwaya in lama la chuan lungoi lo phun bulbul thom engin soiti hriat thei si lo hi a rile bulbul thin bok thlade tir la chu a en tak mai na lo tla fel le der to a khua chu thimin mani ming po kan hrelo trep zuk nia chutia thim thama kan din khom to lai le a thenin puwaya kota mei chem tuman lo boi ve lai chuan
thang boi ngei mai chu saruak vek hian meng arwai chung hian aron kal the nol mai puwai in hnuaiah chuan a lut tarok rok maya chumi rual chuan puwai in chu thlilum pep phian aron chem le loi mai nui war thomin aron zui ngal bok thang boila chuan thom mol chu asuri ang chor bok nen chulai vel chu kan boi nuai ni ber mai puwai hian khugri thadeu mai aneya chu rovina duate me ma ahun ola chuan ta tin a tuai hnum reng thin he kan thingki ni po hian a khukri chu apai ne na lo king chu ni in khatia ruang kan lak dona kan boi ve lai khan thang boi hian a lo chara a lo hon dai ani o me tin puwai hian laina le chung khata nei lo wangin a thom hno le a bung ro nei ang chu tamlem lo boka thana kan phum tel vek ani hei hi kan khotlang hroi tu te du dan ani chutia thom hno le a bung ron phum vek moti laya khukri chu thang boi na lo kol dai si wang chuan tun hnuan soile po hian kha wang khan thang boi po hi khatia boi ta kha ni o me a thenin thang boi chu man tuminan beya chutia kan rik lui lai chuan puwai o nge mai chu a in chunga tang chuan aron oi ta hem mai a ola chu treng cher trial ruan maya me che ho lo ve ho chu andang sopa an khur hlua hloma mi pa te po chu an in ti pa ngam pon lo chuti lai tak chuan punhe ma chuan ti dan tura ron rot chuak ta a hetia thlabar mang anga khotlang min siam tu hi ngeu pui huai ni ti chu kan hrevek anga ama hi kan tlon lungoi mai angai don ani tina o chu han thian te a chutianga ram huai ne na thil hlan neya in thoi tur chuan tlangwal huai sen pahni kan ma mo ang tunge ron pen chuak ngam cheu a han ti dapa huai sen lem lo mai la ka thian pa wang hian chutianga in thoi mo chu ka ti turia ka lo ngai ve tum sanga kei alo ti tham tria ka dam veng tlangwal chaka kan nei vuana chu ron pen chuak ve bok ti chuan punhe ma chuan vuana nen kan pahni chuan min ko sangin ati dan tur chu min hrila midang zong chu an ma ni nan hong ta vek hloma punhe ma ho chuan puwai ina chuan bati takngel po chilo chuan kan thungoi ta thap maya chuta punhe ma chuan tikhan lo om lokula kan man ruwa tur ka wangai tuange ti in min hon san ta le nga la azam om du in kan ma bak chu kan len lo mayang ti lo na chuan min ti lau thong bokani chuti lai chuan veng mor lama chuan uya bau lo maya thlan mol lama tang chuan si halanon u vak boka puwaya in hnuai ala chuan fia vak lo hian aron rile hul thin bok vuana la chuan a lau ve lem lo aniang thim thama chuan a thenwar le suk thin ka du dan tak chuan mani na hona thlamuang taka om veng ka du a ma se ka thian pa puwaya tan helaya hian lauru takin ka kim ki chu ni ber chuti lai chuan kan lampan hian mihring ruang am dik tak hi aron dum pheinal nala rilru wak thui du khop mai aron nai zela aron lian tiala achang chuan ba ka angria win ka ria aron nai zela kailon chu ron raprita boi maya ka thina thong dot thei eng tak chu ni donang mole keini la chuan eng kan chilova chitpo tumila eng chit chi ni silo ti chuan le chu thil chu aron pe luta ni chu thian pavuana lama chuan kalin akalpa chuan thlazap thomang le arang dewa thori ka hrepa chutia ngai thalo taka kalo ngai chan lai chuan vuana tiri le arak thom chu kan han hre thut maya vuana nen chuan kan tho huai mai ani punne ma man ro la lo le chu lo ni in tlema kan lo votlu lo chawani heti hian punne ma chuan kan ti dan tur chu min hril ta a pakhat hi in chungain omanga pakhat in chunga ti chuan hei ka pon dum ron ken hi in chunga om tur zokin in sinanga lukhu vek turani ti chuan pakhatin in chunga thom nei mi lovin in lo nga kang vuana zok hi in chung lama chuan om zok se nangin in chungai lo nga kang ingoi reng turani ti chuan vuana hian hei ardum karon ken hi ake a khayanga in chung tlunga khian niak in si thlapina kalang ti chuan tlung khi voi thumikal tonanga voi thumikal zo ngoi rengin ron chukanga in chungai lu tanga i thian pa hian i ar khai lai chu a ngonga lo throi bunganga a thisen chu
puwaya khuma hianin farzo tir vekanga chutin ti zo a chuan in ar chu thlan mual lama kalpuin puwaya thlana cross bulain hnut chianga ngoi ringin lo hole don nia kalkonga inin betura ni lo a chiangem a han ti dap dapa keini chuan kan riat thiam thu kan lo soi chuan punhe ma chuan zanlai ar khuan zo nuwa in ti tur chuin ti ngal don nia tin ho san le ta ni zanlai ar chu ron khuang ta thliaya keini po chu kan ti tur lama chuan kan bur ve ta nga la vuana chu pon dum chuan a in khu ta zum maya ar dum chu kut vei lama khain in chung lam panin leilona chuan a lon chhota a kei chu puwaya khumbula chuan atom theyang baring kalo thu kom chala kan ti tur hi a hlo omna vak tur ka hrelo ma se asa se a meu chuan a hu phur om nu no riau maya engwanga lo in pe thot thot nge mo ka ni le tuna po ka hlau tan chu ni der si tin ka in ngai tu arau rawa pe hel thei ni to hek lo ka thian pa ngak chuan in chunga chuan ka lo in kwa mum ta ni vuana po chu thim thama chuan in chung lam panin alon chhota a tlunga thlen chuan a ar pom chu ke a khain niak in si chiat chuan tlung chu zo pheita a ar chu yak tran ta wala chu thim cha na samai si ti chuan char lam thlengina zo ta a ar po chu ai ring tual tuala ai fan tual bok kei in chunga lo om po chu min rap e me ma kalo ai chuak lo chawani to vuana thom chu ka hremi lo ma se ar han ai chuan ka thawa min man tlata vuana po chu arei ka ti to khop mai a to pa chuan komchar lama chuan ar chuan ai pheile ta a ai dan chuan min rap e mem to mitla puwai thi tur mel lo lang tel to a kabula chuan thori hul thom hi ka hrele thin bok nen a hre om khop mai ti chuan vuana po chu ar khai ai lo chung chuan in chunga tang chuan a ron chuk ta a kei po chuan kong ka bula vuana chu muak turin thom dim tak chuan ka phei ve boka vuanang kai lo na ron ra ri rual chuan kong ka chu ka thleng phei ve trep to a vuana nin chunga ron lu rual chuan ar khai lai chu ka kutamin me bel chot chota ti chuan ka ti tur chu ka tan ve thei ta nga la ar ngong chu ol sam taka han throi chum mai ka han tuma ma se alo ol sam hau lo ar ai lai chu ri ta bor mai ma se ka thapui tak ka han chuata ka chuan ka throi chum thei ta a puwaya khuma chuan a thi chu ka fartir ta a chutia kan fartir lai chuan khum noi lam thori hul po chu a thoma zoi tiala re ta ti chuan ar king chuan thlan mual lam panin vuana nen chuan ngang kal le ta a punhe ma soyang chiat chuan puwai thlana cross bula chuan kan ar ruang chu kan da ta a chutia kan da rual chuan wi bau thom le sihal u thom po chu are chop chil ve nga la ne punhe ma soyangin kalkonga po chuan ngoi renga kalin puwai in thleng chuan kan han kal le te a chumi hnu chuan keimani in lam ve panin kan hota a khowar ar po chu aron khuang thliaya kan kom chak le om thang boi te ina ero chuan thoma la ri trak a thang boi au trial ruan ngai thlapa chuan ka lo mu hil ta siai ya